Awle, tunah hian Mizo lal ber Kairuma leh a fate thlanah kan kal dawn a, a tupa. Laltluanga fanu a tuchhuan pakhatna nih chu Pi Lalthangpui Sailo ngei maiin hei min hawn sak a, min lo phurpui em em a, ka lawm em em ni tichuan a chhungah hian kan lut ang a, Pi Thangpui hianin hrilhfiah ngai lai leh Engkim mai kha chiang takin a sawi dawn a, a man hla dawn hle mai a ni. Min han kalpui thei hi ka lawm tak zet a ni. Awle, tunah ti hian Pi Thangpui hian min lo hrilhfiah sak dawn a ni. Hei hi Pi Thangpui Lali kum sawmkua Kairuma Lusai Lalber nupui ni 23 thla thum sangkha zakua 41 a thi lungphun a ni a. Tichuan, he lungphun hi Biate hmar lam Sialhawk kawng hnuai ah hla taka mi kha Biate hian an zawn ta he lung hi. A thuk a thuk inphum thuk em em mai a, chu chu khawtlangin an zawn a. Biate atangin an zawn an zawn chho kha khitah Biate tlangah an zawn chho phawt a, chuta tang chuan chhuk zawngin an zawn leh a. Chutianga he eh Pitari an ti mai a, Pitari thlan, Pilali thlan hi eh khawtlangin a helai hmuna an zawn thlen hi a ni e. Tichuan Pu Kairuma lalna hi Heta eh hei tlangpui in za 50, Sialhawk in 500, Khawhai in 500, Karmual in 400, Lailen in 500, Tlaikuang in 700, Hmunte in 600, First Biate in 350, Ralvawng in 300, Second Biate in 186. First Biate a tih an tihna chhan hi Biate atang hian ih Ralvawngah khawthar i han kai teng an ti a, tichuan an han kai a, amarawh chu khua han din tak tak nan khan an duhthua sam lo a, Biate hmunah hian an rawn let leh a, tichuan Eh, hetah a hnuai berah Second Biate an tihna chhan chu a ni ta a ni. Tin, a fate tihah hian hei hi Pu Kairuma fate zawng zawng eh ni mai loin ih Pi Thangpui Lalina a hrinte an ni a. Pu Thang, Pi, Pi Thangpui Lali hrin te chauh. Hei lo hi Pu Kairuma hian fa dang a nei thluah a, e, nu hrang hrangah. Chu chu pakhatna chu Liankangloa Sialhawk lal. Hei hi Liankangloa hi kan hriat theih dan tur chuan Lengchhawn Press neitu, e, Pu VL Zaikima nu hi Liankangloa fanu a ni. Tin, Reverend Lalhluma Sailo Mission Veng thlanga Mission Venga mi hi Pu Liankangloa tupa a ni bawk a ni. Laltawna Bungzung Lal Thangchuanga hi ka pa pa a ni ta a ni. Ka pa chu Laltluanga a ni a, Sangkhazakua 54 Lalban thlengin a lal a, Biatea Lal hnuhnung ber a ni a. Chuan Thansangpui leh Ronguri tih hi a fanu te an ni a. Chuan lungphuntu hi a fatlum Thangchuanga a thlanah hian Chu chu i pa chu ni ta a. Thangchuanga chu. Aw Thangchuanga hi a fatlum a ni ta a ni. Thangchuanga chu ka pa pa a ni ta a ni. Aw. Awle, a nuam awm lutuk e. Hetah kal leh dawr ila Pu Kairuma thlan tak hi kan chhiar leh ang a. Ngawi rawh khi mi dar khian awmzia nei em? Ka sawi ang. Awle. Hei hi Pu Kairuma min tawlhsawn deuh rawh aw tikhan. Thlan a ni a. He hmun hma kengtu ber Kairuma thlan tih a ni a. Chuan darkhuang khi he lung an phun Tirh, Hei, sangkhat zakua 12 a an khai tawh a nia. Chu chu a hmawr khi a kawm tlat a, chu chu an sawi dan chuan kan tet lai te pawn ah pawi te sumdawng te hian ru kan tum a, an ru thei lo an tia. Hetianga hmun hma kan tih au hma hian he helai bawr hi mi dang in hmun ten a hliah a. Tun ang hian a la awm lo a. Tichuan kan chhiar anga True in a tan tlat mai a True kawm a. True chu lehkha thawnah kan hmang thin a, True hian an tlan tan tlat mai hi a ngaihna kan hre chuang lo a. Biate Lusai lal ber Kairuma lal kum sawmruk a dam, kum 40 ro a rel, February 20 Ni 22 1912 an a thi a ti ta a ni. Hemi chhungin vawi khat ma mah tih awm hi ma ro a rel sual lo. Pu Kairuma hian vawi khat mah ro a rel sual lo tih a ni a. Ziaktu ah ze a hmang a, ziaktu do phunga ke chaw Chuan hetan en hi a let ling bawk a. Chuan ke chaw tih hi khawchhiar tihna a ni. Dophunga hi eh hetia kan sawi mai a kan hriat theih dan tur chuan Brigadier Sapliana nupui kha Dophunga fanu a ni. Brigadier Sapliana Aizawla milar an nian thi tawh a ve ve a. Chuan mitin inrelna an hre lo. Mi zawng fakin a thi a ni. Mi zawng zawng tihna ah ngai ila a tha ang e. Kha kha Pu Kairuma thlan bik a ni ta a. Tichuan a fate ah hian Pu Kairuma hian heta kan ngaihthlak kan chhiar tlakah khan Lalthangchuanga tih a awm a, hei hi hei hi a thlan lung a ni ve thung a ni. Lalthangchuanga Sailo Lalbiate kum 1900 atanga 48 inkar kum 48 ro a rel a ni. Thih ni ni 27 thla li 1948 Kairuma ro luahtu 1912 atangin kum 35 ro a rel a, a ti a. 1900 helai hi thil inkal thelh deuh a awm mai thei a, 1900 atanga 1948 hi kum 48 a nia, a rorel hun ni loin ama kum zawk a nih turah ngai ang aw. Chuan kum 1912 an atangin kum 35 ro a rel a, 1960 ah Kristian a ni. Ni sarih thla 12 1949. Hetah hian Pu Kairuma kha hetah February ni 22 1912 an a thi a ti ta. Pu Kairuma February 1912 a a thih hian a fapa Lalthangchuanga hian rorelna a chang ta a, a vuan ta a. Tichuan a nupui hi Lam Tlinpui tih a ni. Lal a fate chu Lalngura, Laltluanga, hei hi ka pa a ni ta a, Biate Lal hnuhnung ber kha. El Sangliani, Lal Sangliani, hei hi Reiek Pu Ngurliana Sailo, Darbianemi nu a ni. Lal Sangliani hi Thannguri hei Biate ah thi a, Sailo Thangi hi Biate ah thi a, Saithuami hi Aizawl ah, Saizika a fapa naupang ber hi tunah a la dam a ni, kum 87 vel a niang. Tichuan hei hi Lalngura ka pathang chuanga thi ta a, a nau Lalngura hian ro a rel ve leh ta a, kum 30 chauh a la ni a, Biate Lal pathumna a ni ta a ni. Thla 14 ro a rel, thla 14 chauh ro a rel a, tawngtai reng chungin ni 10 thla 7 1949 ah min kalsan ta. A nau El Tluanga Sailo, ni 7 thla 3 1950, a nupui Lalhmingliani, a fate chu Lalnithangi. Grace Thangzuali, Ngurzampui Lalhluni. Lalni Thangi te aw ih an fate Lalni Thangi te Grace Thangzuali te hi tunah Aizawl veng laiah an awm a. Chuan pahnih hian min kalsan tawh a ni, chatuan ram an pan tawh a. Tichuan hei hi ka pa chu a ni ta a. Chuan hei Laltluanga Sailo kum 71 Biate Lal hnuhnung ber palina kum ruk chhung ro a rel. A khua leh tui that nan nasa takin a thawk a, ni 30 thla 12 1992 ah he hmunah hian ropui takin kan hui ta. A nupui hi ka nu Lalbiakmawi, tunah la dam tunah kum 95 niin a la dam a. A fate chu Lalzarliana Sailo a nia, Aizawl Lili vengah an awm a, Chaltlang Lili vengah. Chuan hei hi keimah ka ni ta a. Pahnihna, pathumna Lalsangpui Chaltlangah, palina Lallianpui hi Ramhlun South-ah, pangana Lalrempui hian min kalsan tawh a, Lalhmunpui hi Chanmari Zorun inpuiah a awm a ni. Lalruatsanga hian min kalsan tawh bawk a. Anni pahnih hian chatuan ramah min awmsan rih a ni tawh a na. Chuan ni 27 thla khat 1995 ah hetah hian ka pa lung hi kan phun a, function zawng zawng pawh helai hmunah hian kan hmang vek a. Tichuan Hemi ni hi danglam bikna tak a nei a, khawtlangin ka pa thi kha an tuar em avangin ina pawh leh hall ah emaw biakina emaw pawh function nei lovin i bei ang kan ti a, hemi zaw hemi zawng zawng hi a chheh a a ah hian chhawl kan phah a, chhawl ah mipui an thu a, tuna waiting shed awmna bul hi waiting shed hi a la awm lo a, helaiah hian pavilion kan siam a, tah chuan kan awm a, tah chuan ruai. A khawtlang huapin ruai kan siam a ni. Lawkin Pi Thangpui zawhna pakhat lawk in unau hmeichhia hrim hrim kha chu pui tih khan a tawp vek mai a, i a tha hle mai kha kha i nu leh pa ten aw a lai chiah danglam awle kha te kha a langsar deuh hlek a aw a tha lutuk awle a dawt a. Chuan hei Lalruatsanga hi kum 22 a nia, Laltluanga Sailo fatlum ber. Ni 20 thla 10, 1967 ah a piang a, a pian hi ruk sarih a piang a, BA a zir laiin ni 10 thla 12 riat kua ah ui tak chungin kan lo then ta, a nu Lalbiakmawi phun ni ni 27 thla khat 1995. Hei hi Sangtea kan tia Lalruatsanga hi eh. Aizawlah college kalin BA second year kan tih ang a a exam zo a, a thih atanga ninga a result kan hria a pass nghe nghe a, chutiang chu a ni a. Chuan hei a ni leh ka pa hi hemi ni hian an lung kan phun a ni. Tin kan sawi leh duh chu ka pa hian ka thih hunah chuan he lung hei leh hei hi inzawm a nia, a bung ta. Chu chu Pi Lali thlan atana emaw an tih a niang kan tia. A bun avang khan a lum reng a tah hian ka pa hian ka thih hunah lung dang hmang lovin hei hi rawn hmang ang cheu min tia. Tichuan a bung hi kan naupang ber. Lalruatsanga, Sangte a thlan lungah kan hmang ve leh ta a ni. Sangte chuan nupui fanau a nei hman ta lo a ni maw? A nih tak chu a a uiawm hle mai. Aw ka lawm hle mai Pi Thangpui hun min han hman pui a. He thlan hi a keini chhungkaw tan chuan a hluin a ti hian a chheh vel zawng zawng te hi kan enkawl fai ve a theih ang chuan. Tlawhtu pawh hian awm ve nual reng a ni. Aw. Tihian kan ti vel ange aw a vai a lang thei tur khan aw a lawmawm hle mai vawiinah i hun min han pe thei hi ka lawm a nangmah ngeina i sawi kha chu a fiah bik a nih chu kei chu kal pawh keimah chuan kal ni ila ih an hming te ka chhiar anga chhiar chu ka chhiar thei ve ringawt anga mahse ka hre dawn lo engmah kha maw. A hnungah hian thlan lung pawimawh deuh pakhat hi kan en leh ang. Aw chumi hma chuan hetlai vel hi kan la vek chhin phawt ang aw. Tluangi hi Pi Thangpui tunu fel tak mai leh ka thiam em em a nia hei vawiinah min rawn chawi awm ve bawk a han nui sak teh se ka thu awi a nia umm awle hei hi thlan lung pawimawh deuh mai pakhat a nia Pi Thangpui hianin fiah takin min han hrilh fiah leh teh se. Pu Thangsavunga kum sawmriat thih ni hnih li thla nga li thum Kairuma Mizo lal ber hnung zuitu ber a ni. A pu lung in tanna ah leh Larsa biakna ah rinawm takin rawng a bawl zel. Vailen lai khan Lal upa hming thang ber a ni. Lal vawk pariat a talh, khuang a chawi, sapui vawi hnih a vui, thian vawi riat a thut, Kristianin a muhil ta, khawlhring PT Lalawna phuntu tihna a ni. Tichuan he thlan hi Ti hian a hnungah hian an phun ve tlat mai a, kan sawn chuang lo va. He thlan hian hlutna em em a neih chu umm Larsa biakna ah eh a pu lung in tanna ah leh a tih lai takah hian Pu Thangsavunga hi a hruai tel zel a. Tah chuan an sawi dan phei chuan umm A pu ei tur an pek reng reng kha tur a awm nge awm lo tiin a ei hmasa zel an ti. Nih chu Pu Thangsavunga hian. A va han hlu em em. Aw, chuvang chuan he thlan hi kan kan ngai hlu lutuk a. Tin, hetah hnuai ber hi thian vawi riat a thut tih lai hi hman deuh khan WhatsApp ah a viral chiam a thian thut hi enge ni awm zia an tia. Nia, kha kha pawimawh lutuk. Chu chu umm Ka nu sawi dan chuan i lal hi hmanlaiin lalin an thleng ngai lo a, lal leh a khawnbawl te an zin reng rengin lal in an thleng ngai lo, lal thlen in hi an nei vek a, lal leh lal an inthleng ngai lo. Tichuan khatiang anga lal emaw ina khual tha a nei a kha. Kha kha Pu Thangsavunga hian a lo thut thin a ni. Thut awmzia chu Pu Thangsavunga khan a hun laia hlu ber vawk a talh ang a, tichuan a thian a a rawn kal a vawk talh chhan a te khan tual chhunga mi an duh duh an sawm ve ang. Chutiang chu thian thut tih a nia. A nih chu. Tin, sapui vawi hnih a vui tih hi sapui hi sakei a nia. Sapui vui dan hi chu thui tak ka sawi thei vak lo va. Chuan Lalvawk pariat a talh an ti leh a, Lal lo kal kha khawi khaw lal lal nge tih an sawi lo a, vawk vawi riat talh thei kha a ropui em em mai a ni. Chuvang chuan Hei helai hian Christian a tih hi en chiang ula Christian Christian a nih hi in a muhil ta a Pu Lalawna hi a tu te chu an la dam a an la awm a. Chutiang chu he lungphun hlu em em mai hi kan sawi fia nih chu. Ni e, a ropui hle mai, khuang a chawi tawh bawk a. Nia, ropui I pu tana a inpum pekna kha a sang lutuk, a rinawmna kha maw entawn tlak a ni. E, tuibur hi hmuam sen loh hi i an thawn a an ti. Chutiang chu a ni a, chuvang chuan Pu Kairuma tan hian Pu Lal, e, Pu Thangsavunga hi mi hlu tak. Keini an thlah kal zel te tan pawh he thlan lung hi kan sawn duh lo. A chhan chu a tira an lo phun kha eng anga thuk nge kan hre si lo a maw? Tih kha kan sawi fiah nih chu. Awle. A lawmawm lutuk a fiah hle mai ngaithla te pawn ngaihthlak nuam an ti ngei ang i chungah ka lawm em em a ni Pi Thangpui awle. Awle khati zawng kha Mizo Lalber kai ruma thlan leh a fate thlan chanchin kan ngaihthlak leh kan thlir ho theih chu ni a, thirtute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, in zavaiin hun hman nuam vek ule.